Best Collection Mizo Channel clear tu te chibai le vek ule. Movie pakhat 72 hours ti kha yen toem. Kha film thon thu kha kumsang khan zakwa somruk pani India le China in daula ya. India sipai huai sen pakhat che dan ro pui taktar lan na ni. Chu sipai huai sen chu rifleman Jaswant Singh rawa ta ni. Ama chawin China sipai zathum lai alo ma chona. Alo dang chat thayani chumole. India sipai huai sen berte zinga mi chanchin hi ishriat venge yanga yani. Tuna kan soi tur chanchin hi kumsang khat zakwa somruk pani indawlai thil thlenga ni a. He indaw hi ka video masalama po karan tarlan to kha. Kami tuma khan India ke kha a phet deuh zok kha ni a. Ramria India le China sipai te in kapin in suat mang vek kha antum ani to maya. India sipai thaveng te po an thian te Ramria ral thuam fam kim ne na China sipai ron thok nor kir turin an thok chawa. Arunachal Pradesh tlang ahun laya notice frontier agency ni fa anti chutlang sang tak maya chuan India sipai lam te po an ron thok chho bur mai. Helai tlanga hian avoi linan China sipai te an ron thok chuak le a. Ramri mun khat ai tama India le China sipai te hi anin ka pani. Helai Arunachal tlang khana hian China sipai te chu voi linan an ron tle thale me ka. Budalim te milim ban te tibungin an lo pai bau de nge ani ome. Ti chuan jingdan nga vela Arunachal tlang sang vuram vot tak mai indaw na mual ni mek pholang turin ni ron lang tran ta. Chinese sipai tam tham fe chuan helai hnaya India sipai bukhwar chu ron bein hit and run strategy nen an ron tal khurum rum mai. Chinese ho ron pal phaina mun tur sela topa Delta Company ya Garwal Rifle ami a chanchin kan soi mek Jaswant Singh rawat te chu an lo om mek ani. Samul phat hla tarik ni som pasari na kumsang kha zakwa somruk pani chuan India sipai le China sipai te chu anin nuai ta. Darkar som sari pani zet mai chumlo chat lawin anin ka pa. Mortar te laipui te nen light machine gun chu tiang ri hlir mai chuan chulai tlang sang chu alua khata. Vurvar tak chunga thisen bozei zui te chu mu lo lui theyani lo. Asen koi zei zui mai ani. China sipai te hian India lam post hi anon thon thuta wangin India sipai lam tan che ta harviau mai. India post a hian sipai an tam vak lo bok nen. India sipai dang ho chu Chinese silai ten an nun na alak sak vek to a. Jaswant Singh che chu chulai post sadam om chuna ni to ani. Ma se China sipai te hian engzat nge India sipai om engzat nge thi engzat nge ladam ti chu an hriat bik lo wangin India post chu an ron po ngam bik lo. Jaswant Singh chu bankara tomin bankar rang ranga inson kualin China sipai ho chu amal le kau thina. Jaswant Singh hian China sipai zathum lai mai ka phlum nia hriat ani. Ma se India sipai pakhat le China sipai battalion khat chu anin tam hlei lua ema. Jaswant Singh chu poison hle ma se theina dang lambik super power nei ni tabik lo chu China lam chuan ama chawani ti an hreta a an huala an manta ani. Hliamna tak tuarin Jaswant Singh chu manani ta a. Ama chawa China sipai zathum lai ka phlum tu chu silai muhmanga anun na lak sak mai an du tok lo. An khai hlum ta ni in soyani. Ma se China ron lu tur rei tak alo dang khomuanga India sipai te chu an ron thok chho vele ta sung mai. Arunachala China sipai lu tur chu India sipai te chuan an dang thei ta ani. Helai hmuna anin beina hi Battle of Nauranang anti nge. Helai hmun hi India sipai te tran hmun top berani a. Rifleman Jaswant Singh an India tan thisen far top thlenga a tran ral rei na hmun ani. Helai hmuna cheng te hian Buddhist temple ta hian an sa nge. He thil thlen hu hian Jaswant Singh chuan thi hnu choi moina sipai huai sen choi moina ngai hlut ber te zinga mi. India sipai huai sen choi moina sang ber dot tu. Mahavir Chakra mangin India sipai zinga legend tia soireng tur Jaswant Singh chu choi moi ani a. Lai pui te kapin arau pui thayang bero vui liam ani ta ani. Chulai hmun China sipai ron hran na hmun
India Post lama chuan sipai buk panga zinga pakhata cheng mek Jaswant Singh chu hmun ngeya chuan India tan martar ani a chulai buka chuan India tan a dai thewin chhun ni a hmang thina mi chengvong tak ni in ama du saktu pakhatin pheikhawk a pek chu tuk tinin a khuih tle hleu thina ma se chu mi tuk chuan engkim chu a top ta chulai in te a chuan uluk taka ado khumte a pheikhawk duat em te chu ngai saktu nei to lo tura kalsan ani ta ani he in beina chu ma hian Chinese sipai then khat te chuan helai India ram chunga hian boruak chuanin Arunachal tual chung mi monpas namzinga mi ni om takin anin siam dang lama Arunachala hian an ron lut ru fo ani China lam hian India sipai che vel le boruak omdan an thlir hnuwa chet an ron la thut mai ani hemini hian hmun ni atangin China lam hian India sipai an ron bei nge a mortar tele MMG tenen ron thokin rei tak lo ve ruto an ni boka an chana thade ureng ani kha hemi tuma Chinese sipai tholi na ron thlengte hian medium machine gun an ron tho chhuwa puya wangin India lam tan che ta har hle a machine gun musul kara sipai tlem te ta na malam pan chu har ve takani China sipai te hian an tam hne hle ani helai in beina hian India sipai zinga a hnukhar tu te zinga mi Lance Naik Trilok Singh te Rifleman Jaswant Singh te Rifleman Gopal Singh te chuan suicide mission tak meu mewa che in an hma a China sipai zatel ron thok phei chu an lo ma chona kan soi ang khan handan he rual an ni lo ani machine gun mukara chuan sipai nun na hek thin ema Jaswant Singh le Gopal Singh te chia chuan China ral lian chu an lo ma chon ta a Chinese lam hian LMG mai ba ka hand grenade te an ron chelek na sa hle Jaswant Singh le athian pa chau chuan Chinese sipai te chu an ma chon ta a soito ang khan Chinese sipai zatel ma chon na na an man ro nei chun chu an rifle ken I support 2A1 chau ani mai si a chu po chu amuan kap zo to box si train cha chuan tomin Chinese ho chuan an dang chat ani ber to ani an tan tran ngai na om to lo ma se impact ti vel chu khoi lama nakin dewa chuan Jaswant Singh chuan rem changa muta a yat som panga vel le ka hla a grenade po kara Jaswant Singh chu ufak chuakin Chinese sipai hliam MMG keng chu bo thlu in MMG chu a chu sakta ani atom na trends lama chuan chak thei ang berin na ron bok wak phaya China sipai ho chuan silai mu an ron phu phei thot thota trends pona Jaswant Singh thi sen ne na thlu chu Gopal Singh chuan trends chunga apot lut thei ram MMG an nei ve ta Jaswant Singh hian himdamin trends thlengman ta se kan chanchin soi mek hi soidan danga kan soi angai nge yang ma se aluwa han ron kap thoya liam puya tur ta tlat mai minute som panga chung chu ma ni nun na hap tak meu mewin anin nuai le ta hei hi battle of Nauranang an ti chu ni Chinese sipai chuan chulai hmun chu an tol son ta a Arunachal an la man thua kani hemi tum hian Arunachal hi lata se China ram chung ani reng to arin om tun thlengin Arunachal hi China chuan aram anga ala chal rengani Rifleman Jaswant Singh Indian Legend chu anin ka na kianga khosa tual chung mi then khat soi vedan thung chuan November ni som pasari kumsang khat jakwa somruk pahnia China le India sipai in ka hian Jaswant Singh company te an tol kira helai post a hian Jaswant Singh chia hi China che dan en thli thlai turin a oma helai India Post hi fit sing khat la ya sang ani nge helai India Post na ya khua ami meiche pakhat le tual chung papakhat sipai puak phurte chuan Jaswant Singh an bungrua a sing savel chu an puya heti lai tak hian China lam hi ron thokin silai mu an ron sur pheitir zoi mai China ho hian India sipai battalion khatvel an om ngei an rina wangin hetia ron che phut hi an ni ma se sipai pakhat chau an ma chon si chutia China sipai ten India sipai battalion khatma a silai musur pheitir anga anin ngai hnu chuan Jaswant Singh po chuan ka plet ve ngalin rengial anin ka hnu chuan China sipai zathum la ya ka phlum ta ani Jaswant Singh a puitu pahnih zinga mi meichhia chu grenade pok wangin train cha athia hemi hnu hian tual chung mi pakhat zawk
nura chu tlan chhia in China ho hian an lo man ta ani an man hnu hian China sipai ho chuan an do pa China sipai ho in an hma chhon mek India Post a India sipai chu battalion ni lawin sipai pakhat chau ani ti an hreta ani India sipai pakhat chau an hma chhon ani ti China ho in an hriat hnu chuan chu sipai chu lu chua man an tum ta a heti lai hian Jaswant Singh chuan silai mu pakhat chi anei to a mel makota thi ai chuan a silai mu hnung ber chuan aluwa a inkap ta ani China sipai khoi phak lowa tharau kho vela nun bul tan turin alas bullet a silai mu hnung ber chu a mang tangkai ta ani ama a in ka hnu chuan China sipai te chuan an ron nang chinga Jaswant Singh chu ala thi lo deuh nia soyani China sipai te chuan an post lama boy som turin an zon phaya China commander phei chuan ama chawa China sipai do ngam tu le an sipai tam tak that tu chu angai sang jok viau nia soyani dutok le photang in zawain mangtha le vek ole